helai hi kan thlen in te kan thian te in kha ni a in an nei nuam pok mai hei ti chuan an veng vel hi a hring dup mai a ngaw tak tak te pawh lo la awm a ratuai khawrh tur te pawh a awm tam wang lai an ti a maro chu kan kal boruak in khawm pui boruak ani wangin kan ti thei dawn lova chak awm viau mai a hei an veng vel hi nuam em em mai an then awm ho teng te hi in an nei nuamin an nei mawi hlawm khawp mai a hei an then awm nu ani hi chuan hei kan motor hi bal top mai ani kan kalkawnga khan zan kuai in ruah te kha sur box sia ti chuanin hei hi an in hmalam ani a chuan an in hnung lampang hi khi then awm te ui khi milo en na same chuan hei in hnung lampang ani a hei in then awm te ho hi in an nei nuam hlawm khawp mai a hmun hi a nuam ka tih chi hrim hrim ani a king lai te khi ngawpui tak tak ang kha lo la hring mai hi in then awm te pawh hi hei an tam te engemaw an lo ching ve ni tomato te hi lam khi in hmalam pang kha ni a hi ko in chu ni ron chuak tha a nuam reuh khawp mai sava ten ram chia chia khi king lai tlang vel ta ki ngaw tak tak ang ala ni a hei rotoi taman ti sia rotoi khawrh ka chak lut to ka hei helai kan thian te an pastor nu pui pawh hianin rotoi min khawrh pui khan rot deuh tut tut dawn ani zana kan han soi hova maro chu in khawm pui boruak te ani a zan in atangin in khawm program om tan to dawn awangin an hmai za awm ka ti a ti ri lo phatang uran zin le hun te ala om thei mai thei nia kan la ti thale dawn nia kan ti zawk ani anuam khawp mai an veng hi ole kan zin na khuwa pawh hian an wak le sham sham ka duwa voin tlai chu hei an thlen na in bor vela darkar khatal an kal vele trau trau ka tumani sava chi hrang hrang lai hian tam em em mai a an ram chia chia mai ani khi lai khi bal hla ang deuh ka hmu a bal hla kung nge ni dawn ni chang el nge ni khi a vui ve tet mai tumbu ang reng debin tumbu nge ni ka hrilo lunga van ti leng em heng lai veng te hi anuam reuh khawp mai hei thing mun noya kan om hi ni deuh ber mai heng lai chu helai te hi kong chho ve deuh mai lo oma a chho wang hrim hrim hian kan kal chin du ani ole voin tan chuan darkar khat chia ka kal le ta pathian zara ka van lom tak em hei kan thlen in ani le to a voin tan chuan ka du tok le to don ani hei kan no te in min lo hmuwa ka ni hi kan ka bule hi muna lo phia ta niang khi poisa keng boka lo hmuwa ka ni ai lo lom thei ni a lo ho to don le kan ka hang ro le hi anu ti mo avan fel oh ya fel
ready bây lâu thì khăn tóc rồi sẽ mà ven khá lâu hay rồi sẽ cần vâng ai đón em apa duni khá lên bye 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 le tun hi North Carolina lampanin kan chuak to dona South Carolina chu pathian khoi na zara kan ti tur kan kal chan te tluang takin kan ti fel theya kan lom em ani he kan ho to dona chuan kan chung te hian min thla ani hi hei kan ngai don te mai nia bye bye tila ma ven bye tila fel thei em ấy phát tuần lên chung đường quá mồi không ấy u ka bye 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 uma ấy cần vâng ai đón em kẹt mi à bye bye về nó cái lúc thì lên mọ này lâu cân về đủ mò mà về như cái hồn tị đôn mình lệ kan GPS chuanin tuna kan kal tanang te kung khal tang te kin lo em ke bye bye ule không phải sao lâu bye bye kết mấy